Athanin video logging antia, athanin vlogging antia, athanin vlogging antia. Chúng yom je chu video diary kol angania. Chu ka ti ngai lo wa kan ti ve chin ten ka ti na chan po hetia prime minister ina wo in march ni som ni panga tanga lockdown india ram pum pu ya pon ta ka wang hian pon chu le thei si lo wa khata khan youtube kal tang hian whatsapp ti vel te le social media sang sang train chan chin chu kan thre thei tho thin na nga rin ngam lo tam tak te om thina chu wang chuan emi computer lama tanga screen recording mang tele hetia ka thu soi han mang te hian chanchin nitin youtube pa han da chu hi kan tum ve chin tiang ka tia voi khanna kan ti ve chuania nge ka andong ka lo injir chop de hla ka ti tur ka dia wangin ti lampang ni khate chu kan la zai lo view mai thea chu wangin men lo thlir thin te point min lo hre thiam turin kan du chewa voi la hian thil pakhat kan hriat thar chu Mizoram ami nge mai mizo nge mai mars ni som paru ka ron ho pastor pakhat khumi Holland anti Netherlands anti boka chumia zukal chu COVID-19 hi a positive ta amaro chu ama hi pastor hial ania le khazir sang ania mithiam ania inven na chang te ria chu wang chuan kan health minister dr arthang lena po in lo thono mani lowe ani po in venga chu wang in ni pui chi ai lo ngu atia chu tiang vel chu tuna kan din mun chu ani ve tareng maya mizo dang pakhat po middle east tang ron ho kha akai ti thom ama chu thudik po alo nia ani ero kha chu mizoram ron holwin gohatia anlo da sanga gohatia tula hian en kolmek ania tin pastor te po chu an chun ko in an chung ko member dang te khar an ve ti chu fin fiana om lo na in athula ti in tuna hian falcona zoram medical college da san ania en kolmek ania chu kan din mun chu ani hria en poni se mizoram sarkar na satakin ma ala mi puiten thu kan oi hi chuan adar zel lo tura ngai phot mai la he hri hi chu voina kan update nung ver chu ani hria lai lam te losnu lam zan lama te enge zel don chu kan threlowa poni se christian ram kan nia pathian kuta te po in pathiamila chi ai lovin pathian hena tong trai tamila dilila pathian te chuan ami te tong trai na te chu angai thlain a cham thin kan ti kha ni hriat na thadeu mai pakhat oma chu email a hian Times of India hian jingtin mai hi miron thon thina chu Times top 10 antia midang pon thon thowin ka ringa ke ma big miron thon ni lovin chu ata hian chanchin thar ber hi anon da thina ami ba ka hian coronavirus newsletter big coronavirus rim chungchang chanchin thar om hi anon da vein chu kamel hian kala mulawa hi tukina kamel bua hian India hian COVID-19 positive zanga som anom to chung singa chun som min an thi puya athin hunung ber hi kumsom ruk pangami Mumbai khuwa ania Kerala khuan atam bera za panga
hemi natna ve hian oma chung zinga za panga zinga chuan athar som pali an telani lockdown PM in hatian puan le thut na chan hi pakhata chuan hemi migrant workers anti mani state atanga state danga in lo na zonga chhuak kho kha a ho na tur te hen du si an ho lei thei bok si lo khang ho khan tianga Sunday lockdown central sarkar nan puan po kha an zom thalowa khatiang ang re ga ni chun adik lowe ti in India sarkar hian lockdown hi ati bel le ani pakhata adang pakhat le chuan Sunday mi pui curfew an puan khan kan prime minister hian mi thiam doctor tele doctor lo te po thil chin chang hria rang arona chuta chuan darkar som pani hi COVID-19 na rik hi adam theya chuang chuan darkar som pani hi tu man pon chu lo di chuan a veita taksa chunga ti lo chu pon a khoi lai mo nge ni bungrua te dokana te khoi ya mo hand railing ate lokai te kha an thiman vek dona chu wang chuan hemi darkar som pali emotal hi curfew kan puna mi an chua lo chuan khang hrik pona ho kha an thi don ti chuan inkai engema pal thuwa inkai chon zel kha ati to phri don ani ti kha an ril ruwa ania amaro chu kharingot kha alo tok lo chan chu he rikhi inkai hi alo ol sap me maya World Health Organization and chu danin mi nuai khat kai tan tir tanga mi nuai khat an kai thlen na tang khan ni somruk pasari duwa ama chu mi nuai khat ta mi nuai hian kai na khan ni som pali ni som pakhate molek kha adu le ta chu wa je in kai som kha ol ta ba mi nuai ni tanga mi nuai thuman kai na kha jen ni li chawangai to ni ti khat in kai dar kha asap ta ma chu wang chen tu la hian kar thum tal in lockdown ni la ti hi India sarkar lai pui chuan ngai tu ana nei ta ti khan ni min lama khan ni zan lama khan han puang ta de thut ania chu kan din mun chu ania corona letter hi Times of India siamania ni tin ron te chu wa hi ni za ani min Mars ni som ni pali ami khania vo in hi kalam hulawa ka email a han ron thon ve me thina heta hian hei culture community na ka soi tom khan World Health Organization hian ami nakai hian masak bera tanga nuai khat an thlin chung kha ni somruk pasari ania ma se nuai khat atanga nuai ni an thlin chho na tang khan ni som pakhat so ani le ti chuan nuai thum an thlin chho na kha ni li chung chawin ani ta ni chu wang chuan up dar chak hle ni ti hi a hriata hei India rampoina hetianga karthum lai mai ni voina tanga rampum pui anga lockdown nan ti na chan pokha ani inalanga ten hemi rim hriat na le thil tui lo kan hriat na kan lei atanga taste kan hriat na hi coronavirus COVID-19 feite alo lan chua na pakhat ani ve
anti tran to a hei hi fin fian na chial om lo na nga an rim hriat na le an tui lo hriat na kha a top deuh thin ani a vei te chuan an ti hei hi British doctor pani ina ramdang atanga an thil mu an soi chu ani a South Korea a khan mi nuai ni an te zinga za som thum kha chuan hemi an rim hriat na hi atlat niama an hlo deuh ti ti ni ti kha an report a chuwang chuan hemi COVID-19 vei hi a hriat theina pakhat chu khosik mai ni lovin khu mai ni lovin rim hriat na bo tran deuh le a thil tui lo hriat na taste han om lo tran te pawh kha thil ni thei ania chuwangin in ring hleu te kan om ani chuan kan rim hriat na te kha atlat niam deuh em kan thil ei te kha atui lo em atui na kha atlat niam em kan a da deuh du kem ti te kha in ring hleu tan chuan in en chik le ti chik kha a poimo ani chu ti ni lo chuan kan hriat lo hlanin midang tam tak mo hi kan kai theia chuwang chuan ma nin kan hlau lo ringot ni lovin midang ina an kai chhawn ve tur kha kan ven pui hi angai ve a chuwang chuan ya in chunga in khung ti pawh hi ti chuan hand sanitizer te kan lo nei lo chuan sabon pa ngai te poi kut sil na tha em a na deuh tek to ka han noi noka second som panga ta second som ni han noi khan ta hi NG ka kha khan virus kha ati thi chialawa ati chawa vuna tangin an tla chuak thina ni chumi ni lo chuan vuna hian an bet rei ve khop maya an thi mai bok si lo hi kan kai chhor na ber pakhat ania ten zu hlang hian kut silin je nei vak lo hand sanitizer ata hian 60% vel zu chu omna nga a hlang hi chu a thatalwa a chan chu aro malu tuka rikte khan thi man lo ni an tiani mi thiam chuan tinga la hriat le kan soifo a hriat pakan thredeu fura boruwa ka leng lo ani hangkhua chilper mita mu tham lo chilper han ha chiwa kan ka chunga tanga per a hian rikha an tel thina chumi atanga kai chu ani de zong ma boruwa ka hian an leng lo ni ti kha han hret tlak le taila a tha ome tin hemi lo hian adanga hian yang hian ni tin hian Times of India hian time stop te ron ti to kha chuan hei hi tubin ni somni panga March ni somni panga a da se le ni som thum pasari lo thleng ani a kamela chuan ni tiang hian kan hemi covid chung chang hi aron update ve thina ma se hi ni lengin ania wang hian atu jing aron tile chau thina hi dang ve theita a he tu ro chapa mu danin case zagale som paku oma thi hi som ania ma se hi mizoram ade po pakhat ka han nei vele ta ka ba hen hi chu zanga som ni chu ani ngal der maya e chu nak tu ka chu rom pung le ngein arin omani chuan khateng ang khan news hi thadel dewin anon update thina adeng var thak khop ani ti kha i hretlang leila a thame